Tlang sam kha engtikah nge ka in i tih kha? Nimin piah atang khan ka in ni hnih ka in a maw? Aw. Ni khatah vawi thum ei tur a nia. I tin a chhum dan kha a siam dan kha tlang sam hnah kha 30 vel lak a rial no thumin silfaia rial no thum a chhum a, rial no khat kha chhum lak tur a ni ta maw? Rial no hnih vel kha chhum kang tur a ni ta. Umm. Tichuan, a hmain Covid chu i vei ve reng reng a. Aw, vei e, ka tuar hrep a kar hnih vel chu i si sai CC ah khan kan awm aw kar hnih ni sawm chu ni sawm vel kan awm a ni chu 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 i ka inchhuak thei min tia inkhawsa zo tawh min tia chuan ka chhuak a 7 day ah kan han in test leh ta chuan ka la Covid ta reng a ni chu ka fapa erawh chu a negative a i a reh thei lo va chuan pu pu zara khan damdawi tha deuh mai ka nei a hei i i inchhin dawn mawn le min tia chumi chu ka inchhin a hei ka dampui a niang engmah taksa a harsatna ka nei tawh lem lo i ka dam vak tawh mai. E a that nasat chu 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 kan hrechiang duh a. Aw aw ti ve chin rawh u a engmah side effect awm nei nem i damdawi dang pawh ei zawm thei ta maw chu vitamin C erawh hi chu ka ei zawm ta maw? Umm a ni chu.